Aw le ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian nula hmeltha tak puan thui thiam em em Isabel-i chu a awm a. A kut hnu a nalh bakah hak a nawm em avangin dawrtu a ngah a. Chung lai ram velah chuan a lar hle a ni. Isabel-i chu thil chuang tuah vak vak thin mi niin duhthu a zam nasa thin hle a. A dam chhunga puan thuitu nih chu a tum lo va. Lal fanu ang maia mi zawng zawngin an ngaihven rawn nih leh hmeltha chung chuang tak nih a duh ni. Vawikhat pawh a puan thui lai chawl meuhvin a chuang tuahna a kawm veng veng mai a. Nula pakhatin, Isabel, eng thil ngei chuang tuah leh tak? a rawn tih chuan a harh zawk a. Chuang tuahna nei lo turin tuman min khap thei hleinem, a ni lawm ni? tiin a lo chhang a. Nula chuan, I chuang tuahna kawm mai mai hman i ni lo a nia. I hna tur ka rawn ken che chin. He coat fual hi Lal upa nupui ta a ni a, siam tha turin a duh che a ni. A ti a. Kawr chu pein a kal ta nghal a. Isabel-i chuan coat fual chu a han en vel a. Hetiang kawr man to mizoawm tak te chauhin an hak thin hi ka vawi khat khawihna a ni. A mawi danglam hle mai. Kan ha chhin dawn a mi le? Vawi khat chauh te chu a pawi nang, a ti a. Chu coat fual chu a han ha chhin ta a, nuam a ti hle a. Mahse, he puan ṭhuina dawrah hian ka thawk reng a nih chuan kumkhuain puan ṭhuitu satliah ve mai ka ni reng dawn si. Engtin nge ka tih ang aw, he kawr hi ru ta mai ila. Khawpuiah kalin he kawr chungah hian Lal upa nupui angin lem ka chang dawn a mi niang. Aw le, chu chu thil ṭha tak a ni ngei ang, tiin a ngaihtuah a. Tichuan, a suangtuahna chu tihpuitlin ngei a tum ta a, a sakawr chungah chuangin khawpui lam pan chuan a kal ta a ni. Kalkawnga kal lai te chuan a inngaihtuah phur nasa em em a, he kawr chung ha chung hi chuan mizaawm tak ka ang tak takin ka ring. Khawpuiah chuan mi nawlpui chuan tunge ka nih an hre dawn si lo va, mizaawm tak tak angah min ngaiin zah takin chibai min lo buk ngei ang mawle. A ti a, a suangtuahna kawm chuan a hlim em em mai a ni. Chutih lai chuan kalkawngah chuan nula pakhat sakawr chunga chuang chu a tawk a. Nula chuan, Helai hmun atang hian khawpui hi a la hla viau em? tiin a lo zawt a. Isabel-i chuan, He kawngah hian kal zel la, khawpui thlen nan chuan ni khat aia tam i kal a la ngai dawn a ni. Chuan, tu ngei nih reng reng? tiin nula chu a zawt let a. Nula chuan, Mawli ka ni e, he ram thenawm ram bial khata Lal upa fanu ka ni a. Ka pa in a thih dawn a, min chah angin khawpuia kal turin ka lo kal a ni, a ti a. Isabel-i chuan Mawli thusawi chu a ngaihven ta hle a, He nula hi chhungkaw zahawm leh hausa tak fa nih hi thian tha ah siam ila a tha ngawt ang tiin a ngaihtuah a. Mawli hnenah chuan a inhmelhriat tir ve ta a, Isabel-i, he ram lal upa fanu hi ka ni e. Kei pawh hi khawpuia kal ve tur tho alawm ka ni tiin Mawli hnenah chuan a sawi a. Mawli chuan, A van tha dawn ve. Kan kalna tur a inan tho te chuan thianah insiam ila, khawpui lam pan chuan i kal dun ang hmiang a lo ti vat a. Isabel-i chuan a remtih thu sawiin khawpui lam pan chuan an kal dun ta a ni. Zan a lo nih chuan ramhnuaiah chuan chawlin mei an chhem a, an titi dun a. Isabel-i chuan, Khawpuia kal ka tum chhan chu thil hmuh zau nan leh thil thar hmuh chhuah ka duh vang a nia. Nang enge ti tum ber? tiin Molly hnenah chuan a sawi a. Molly chuan, Tunah chuan thian kan ni tawh tho bawk a, chuvangin engmah zep a ngai lo ve. A nihna takah chuan ka pa dik tak he Lalrama lal hi zawng turin lal ina kal ka tum a ni, tiin a lo chhang a. A thusawi chuan Isabel-i chu a chhawngin a lo ngaihven leh ta em em a. Engtin maw? Mahse, i naupan lai atangin lal upa bulah i cheng niin i sawi si a, a ni lawm ni? a lo ti a. Mawli chuan, Aw, a dik alawm. Lal upa chuan fa tan min lahin min enkawl sei lian a, a boral hmain thu dik tak min hrilh vek a ni, a ti a. Thil awm dan chu hetiang hi a lo ni a. Kum 20 kal taah khan Mawli chu lo piangin a nu leh pa Lalte nupa chu an hlim em em a. Amaherawh chu chutih lai chuan Lal thian pakhat zawlnei chu Lal hmu tura lo kalin Lal fanu chungchanga hrilh lawkna hmuh chu a sawi ta a. Lal fanu hi Lal inah hian a cheng a nih chuan Lal ram tan thil tha lo tak a thlen dawn a ni. Chuvangin Lal in pawn lamah inthawn chhuak rih tur a ni. Mawli hi a lo puitlin hunah erawh chuan Lal inah hian a lo kir leh thei ang tiin Lalte nupa chu a hrilh ta a ni. Chutiang chu thil awm dan a nih vangin Lal chuan Lal upa zinga a mirin em em hnenah Mawli chu lo enkawl sei lian turin a ngen ta a. Lal ina lo let leh huna Lalin a lo hriat theihna turin lunghlu thi eng tle sep sep chu Mawli chu an awrh tir a. Tichuan, Lal upa chuan Lal in atanga hla takah a kalpui ta a ni. Chutiang chu Mawli chanchin chu niin Mawli chuan a sawi zawm zel a. Chuta tang chuan min enkawltu ka pa chuan tha takin min enkawl sei lian a. Vanduai thlak takin ka pa chu a boral a, a thih hmain thil engkim min hrilh ta a ni, a ti a. Isabelle chuan a thil hriat chu a ngaihven zual telh telh a, a awmzia chu Mawli hi Lal fanu a lo ni reng a maw? Amah enkawl sei liantu Lal upa chauh lo chuan tuna a hmel hi an hre dawn miah lo va, a tih chi dawn hle mai. A thi hi ka ruksak thei hlauh a nih chuan Lal inah kalin Lal fanu Mawli angin ka insawi dawn a ni. Ka chuangtuahna chu tihpuitlin a ni thuai dawn e, tiin a lo ngaihtuah leh hman a. Mawli hnenah chuan, A ni chu mawle, eng pawh ni se, i chawl hahdam phawt ang hmiang. Nang chu lo mu la, hlauhawm te lo awm palh takin ka lo meng rih deuh ang e, a ti a. Mawli chuan Isabel-i rilru chu a hriat miau loh avangin lawmthu a hrilh a, ngaihtha takin a muhil zui ta a ni. Mawli a muhil chiang ta tih veleh chuan Isabel-i chuan a thi chu laksakin amah chuan a awrh ta a. Hei le, Mawli chhinchhiahna thi chu ka nei ta e, he thi awrh chung hian Lal inah chuan ka kal ang a. Tunah chuan Lal fanu Mawli ka ni dawn ta nih hi tiin amah chuan a tawng mawlh mawlh a. A sakawr chungah chuan chuangin khawpui lam pan chuan a kal chhuak leh ta a ni. Zing a lo nih chuan Mawli chu a lo harh a, Ka mutui hle mai tiin a han tho chhuak a. Isabel-i a hmuh mai loh avang chuan a han hawi kual vel a, Khawnge maw kal daih le? Khawnge ka lunghlu thi pawh hi? Khawnge i awm Isabel? Ka chungah hian eng thil nge mawi tih tak mai le? A awmzia chu ka thi min ruk sakin a kal bo ta nih hi. Keimah anga lem changin ka nu leh pa bum a tum a ni maw? Chutiang thil a thlen hma chuan ka dan ngei a ngai a ni, a ti a. A sakawr chungah chuangin hmanhmawh takin khawpui lam pan chuan a kal ve leh ta a ni. Chutih lai chuan Isabel-i chuan Lal in a lo thleng hman tawh a. Lalte nupa hnenah chuan lunghlu thi Mawli chhinchhiahna chu a entir a. Lalnu chuan thi chu uluk takin a lo en a, A dik ngei e, kan Mawli lunghlu thi ngei kha a ni. A awmzia chu ani hi kan fanu tihna a nih chu, tiin Lal hnenah chuan a sawi a. Lal pawh chuan a lo awih ve nghal a, Ka lal upa rinawm tak chauh khan he thu hi a hria a, i sawi dik a ni, Mawli ngei a ni e. Kan fanu chu a lo kir leh ta, a ti a, hlim takin Isabel-i chu an kuah ta vawng vawng mai a ni. Vengtu sipaite pawh chuan Lalte nupa chu an lawmpui thu hrilhin Isabel-i chu chibai an lo buk a, chu chu Isabel-i chuan nuam a ti em em a. Tunah chuan thil pawimawh ber Lal leh Lalnu rinna ka nei ta bawk a, ka chuangtuahna chu a tak takah a chang dawn ta e tiin a ngaihtuah a. Chumi lai tak chuan Mawli chuan Lal in a lo thleng ve chiah a, khawngaih takin min luh tir hram ru. Saw nula chuan Lalte nupa chu a bum mek a ni. Ka nu, ka pa, kei hi Lal fanu Mawli tak tak zawk chu ka ni sin. Ani khan dawt a sawi a ni, tiin a au lawm lawm a. A beisei loh taka Mawli lo lang thut chuan Isabel-i chu a thawngin a thinrim hle a. Ka nu, ka pa, saw nu saw ka hre chiang hle a ni. A hming chu Isabel-i a ni a, a tirah chuan ka thurualpui niin ka ring em em a. Mahse, ka lunghlu thi min ruksak a, keimah anga lemchan a tum tih ka hre chhuak hma ta hlauh a ni. Chuvangin ka pa, he nula hi hrem ngei ang che tiin dawt a sawi leh ta a ni. Molly chuan, Ni lo, dawt a sawi a ni. Ani kha Isabel-i chu niin kei hi Molly chu ka nia lawm a lo ti ve leh a. Lal chuan, Engtin nge chutiang chu nih theih ang? Ani hian chhinchhiahna thi a neih bakah ka lal upa rinawm tak chauhin a hriat thil engkim chu a hre bawk a ni, a lo ti a. Molly chuan, Ni lo ka pa, i hre sual a ni. I fanu Molly chu ka nia lawm. Isabel-in a thil hriat te kha ka hrilh vek a ni zawk asin. Tichuan, thil engkim a hriat hnu chuan ka thi min ruk sakin keimahngin lem a rawn chang ta a ni, a ti a. Mahse Lal chuan Molly thusawi chu a lo awisak duh tlat lo mai a. A tawk, kha nula fing phakar tak Lal fanu anga lem chang nu kha man ula. Tan in thim takah khung nghal rawh u, a ti ta a. Lalnu erawh chuan thutlukna siam mai lova thudik hriat chhuah a duh a. Lo la ngawi lawk teh u, lunghlu thi leh thawnthu atang ringawt kha chuan tunge lemchang leh a dik tak zawk hriat a harsa a ni. Chuvangin, Zawlnei Peter hnenah khan kalin thudik tak hriat dan chu i va ngaihtuah zawk teh ang u, a ti ta a. Chu chu Lal chuan a lo rem ti a, Awle, ngaihdan tha tak a ni. In pahnih hian min zui ula, Zawlnei hnenah chuan thu dik tak hre turin kan kal nghal ang, a ti ta a ni. Chutah chuan Isabel-i rilru chu a buai ta hle mai a, Engtin nge ka tih tak ang? Mahse hlauh tur a awm lo ve, Mawli hriat ang chu ka hre ve vek tho a. Zawlnei chu Pathian pawh a ni bik em hleinem. Tuna Mawli lan dan dik tak hi a hre bik tawp nang. Chu bakah Lal hi ka lamah a tang tho a, chu chu a pawimawh ber zawk alawm tiin a inhnem a. Tichuan, Zawlnei in lam pan chuan an vai chuan an kal ta a ni. Zawlnei chenna hmun an thlen chuan Lalte nupa chauh chu an lut hmasa a. Zawlnei hnenah chuan thil awmzia chu an han sawi zung zung a. Zawlnei chuan, Awle, pawna ding nula pahniha sawn pakhat zawk chu Lal fanu niin a dang leh chu puan thui thiam a ni tih ka hre thei a ni. Mahse, Lal fanu dik tak zawk chu ka sawi chat thei bik si lo a ni. Amaherawh chu thu dik hai lan theih dan kawng chu ka hria a, chu thil ti tur chuan Lal hian min thawhpui a ngai dawn a ni, a ti a. Lal chuan a duh ang a ti tur chuan a inpeih thu a lo hrilh a. Tichuan, pawnah chuan an han chhuak a. Zawlnei chuan hmanah tawh khan an chhia vangin Lal fanu hi hmun hla taka dah bo turin Lal hi thu ka rawn a. Anchhia chu hlih a nih theih nan Lal fanu chuan a lal lukhum tur amah ngeiin puan hmangin a thui thiam tur a ni tiin ka hrilh bawk a ni, a ti a. Lal chuan a lo sawi zawm ve nghal a, chu chu a dik a ni. Chumi vang chuan Lal upa hnenah ka fanu chu dahin puan thui thiam taka lo zirtir turin ka hrilh a ni, tiin a sawi ve leh ta a. Zawlnei chuan, Chuvangin, tunah hian fiah ka duh ni. Puan hmanga la lukhum thui thiam zawk zawk chu Lal fanu dik tak chu ni tihna a ni ang. Tiru le, tunah hian i ṭan nghal teh ang u, a han ti a. Puan thui a thiam loh avangin Mawli chu a mang ang ta hle mai a. Isabel-i erawh chu a lo lawm hle thung a. Hetiang em em hi chu ka lo beisei miah hleinem. Pathian meuh pawhin min tanpui a nih hi, a ti a. Phur takin Lal lukhum tur chu a thui ta par par mai a ni. Tichuan, Zawlnei hnenah chuan Lal lukhum chu a thui zawh tawh thu intithei takin a han hrilh a. Zawlnei bakah Lalte nupa chuan ngawi rengin an lo en reng a. Isabel-i chuan, Enge thil awmzia? Engati nge khatiang khan min en reng a? tiin ngaihṭha lo takin a zawt a. Zawlnei chuan, Mi tu pawh hian tih tur an nei vek a ni. Nang pawh hi puan ṭhui tui ni angin puan ṭhui chu i thiam khawp mai. Isabel. Lal fanu lemchang i ni tih inpuang mai rawh, a lo ti a. Lal chuan, Lal fanu chu ka lal thuthlenga la thu tur a ni a. Chuvangin, Lal upa hnena ka dah dawn pawhin Mawli chu ram inrelbawl dan lo zirtir turin ka chah a ni. Puan ṭhui zirtir tur ni lovin. Chuvangin, Lal fanu dik tak chuan puan ṭhui lamah engmah hriat a nei lo vang. Puan ṭhuitu chauhin Lal lukhum ṭhui a thiam a ni, a lo ti ve bawk a. A nihna dik tak hailan a ni tih hriain Isabel-i chu a inpuang ve ta a. Khawngaih takin min ngaidam hram rawh u. Puan ṭhuitu Isabel-i chu ka ni a, kalkawngah Mawli nen hian intawngin ṭhianah kan insiam a. Mahse, ka duhamna avangin a ṭhi ruksakin lem ka rawn chang ta ni, a ti a. Thu dik tak a hriat hnu chuan Lal chuan Mawli chu ngaihdam a dil a, Mawli, ka fanu, ka lo hriat mai loh che avangin min ngaidam ang che. Isabeli hi engtia hrem turin nge min duh? a ti a. Mawli chuan zawlneiin a sawi zawh chiah ang khan mi tu pawhin tih tur an nei a ni. Puan ṭhui thiam a ni angin Isabeli pawhin khawl hmangin a thiamna hi a larpui thei ang. Midangte ang nih chak leh lal lukhum khum ve kher tum tawh lovin a nihna dik tak hmang hian mi ropui tak a ni thei a ni. Chu bakah midangte tana ngilneihna lantirin a thian tan mi rinawm tak a ni thei bawk. Chu chu ka thil zir chhuah niin Isabeli pawh hian a zirlai a zir chhuah ve ngei ka ring a ni. Chuvangin hrem lovin ngaidam zawk la ka duh a ni, a ti ta a. Isabelle lam chu a han hawi leh a, I thiamna kha ka zahin ka ngaisang lutuk a nia. Lal ina puan ṭhuitu ni turin ka duh che ni. Chu chu eng ei ngaihdan? a han ti a. Isabelle chuan, Ka van lawm tak em, Lal fanu. Min sawmna chu ka pawm e. Ka theihtawp ka lo chhuah ang, tiin lungchhe takin a sawi a. An vai chuan an hlim tlang ta em em a, Lal inah kirin an dinhmun theuhah chuan lungawi takin an awm ta a ni. A thiam thil avang chuan Isabel-i chu an ram pumah chuan a lar tawh hle a, a nun chu a inthlak danglam nasain mi ngainat a hlawh em em a. A nihnaah chuan lungawiin a hnathawhah chuan a theihtawp a chhuah zel a. Chu chuan hlawhtlinna ropui tak chantirin hlim takin a nun a hmang ta zel a ni. Awle, kan thawnthu ngaihthlak tak atang khan thil tam tak zir tur kan nei a ni. Kan thil neih leh kan dinhmunah lungawi lova midangte awta kan inkhai khin tlat reng a nih chuan ngaihtuahna tha lovin kan rilru a luah khat thuai anga kan hlim thei dawn miah lo a ni. Chuvangin, kan dinhmun theuhah lungawi zir ila. Nitina Pathian malsawmna kan dawnah hian lawmna chang hriain a hnenah lawmthu sawi reng bawk ila. Chutianga kan tih a, kan thil zir leh kan hnathawhah te kan theihtawp kan chhuah bawk chuan Pathian malsawmna kan dawng zel ang a, hlim takin kan nun kan hmang thei dawn a ni.